Tuifinriat hi a zauvin fan chhuah hi a theih loh tluk ti ila kan sawi sual em lovang. Khawvel hmun thuma thena hmun hnih hi tuifinriat a ni a, kilometre 11 chuang thlenga thuk a ni bawk. Hetih lai hian kan chena khawvel piah lam space ah hian alien planet chi khat chuan kan chena khawvel tuifinriat te hi chu pet tak a ni ringawt. Tuna i hmuh mek hi Hycean planet a ni a. Heng tui khawvel te hi kan chena khawvel ai hian a let sawma lian te an ni thei. Thenkhat te phei hi chu planet Mars 90% thleng tein tui an ni thei a. Tuifinriat zau lutuk tak mega ocean an tih hi awmin kilometre za tam tak emaw sang tam taka thuk te an ni thei hlawm. Hydrogen atmosphere chhah tha lutuk tak an pai a, chu chuan lumna hi chhuak thei lo tura khung betin pressure na tak a siam bawk a. Hei hian tuiril, liquid water, te chu temperature hrang hrangin a vawng thei. Tui so, boiling point, let hnih chuang, degree Celsius 200 thlenga lum te an ni thei a. Boruak pressure a nat lutuk avang hian heng tui so te hi tui huah an kal ral thei lo a ni. He tui chung lamah te hi chuan mihring te hi dam chu sawi loh kan hmin vek thei dawn a. Hetih lai hian hnuai lamah erawh tui hi a vawh thlak zel avangin khawvel ang chiah hian he tui thuk lamah hian thil nung hi an awm lo ang tih a sawi theih loh. Tin, a thuk lai berah hi chuan he tui finriat chhah tak hi mental ah inthlakin khawvel mental ang ni lo, exotic ice, ice 5 tia kan hriatah hian a khal thei tawh a ni. Thenkhat chu an hel arsi ah hian inher lovin tidally locked an ni thei a. Hetiang ho hi dark Hycean planet niin ni hmu lo lam chauh a nunna awm thei turin temperature hi a tawk vel chauh a ni. Hetih lai hian Hycean planet vawt tak pawh hi a awm thei tho bawk a. Hetiang planet ah hi chuan ni eng hi chau rau takin a lut. Amaherawh chu a chhungril lumna leh atmosphere chhah tak hian temperature leh pressure hi a tawk chiahin a siam a, tui hi khal lovin a awm tir thei thung. Kan chena khawvel ang chi terrestrial planet te ho ang nena an khai khin chuan hetiang Hycean planet te hian nunna awm theihna hmun, habitable zone, hi an nei zau zawk a. Chuvangin kan khawvel ni lo hmun danga alien life awm theihna tur atan chuan heng Hycean planet te hi beisei a sang zual bik a ni. Tin, tunah chuan researcher te hian hetiang ang planet te hi universe ah hian thahnem tak an awm tih an hre tawh a. Jupiter te ang chi gas giant te leh kan khawvel ang chi terrestrial planet te ho ai hian an tam mah zawk mai thei an ti. Heng planet te hi an len bakah atmosphere chhah tak an neih avangin alien hnuhma biosignature zawn kawngah pawh target awlsam zawk an ni a. Kan hriat angin tun hnai lawkah James Webb Space Telescope chuan planet pakhat K2 18b an tihah hian tui hu, water vapor, a awm tih a hmu chhuak a, tui khawvel, Hycean planet, hi ni ngeiin an hria. Khawmual awm lohna hetiang tui khawvel a awm a rinna hi kum 2021 khan mithiamte chuan an rawn chhawp chhuak chauh a. Hycean planet te hi a takin a awm tih nem nghehna la awm lo mah se, Kepler mission ringawt pawh hian hetiang tui khawvel ni thei awm ang tur hi thahnem tak a lo man fuh tawh. Tichuan James Webb Space Telescope kah chhuah a han ni a, a hna a han thawk tan chiah chu he tui khawvel Hycean planet hi awm ngei a ni tih nem ngheh theihna tur awm ang evidence tha tawk tak a man fuh zui nghal. He planet K2-18b hi kan chenna khawvel atanga light year 120 a hla Leo constellation ah a awm a, red dwarf star helin kan chenna khawvel ai hian a let riat point paruk velin a lian zawk. He planet ah hian methane leh carbon dioxide a tam bakah ammonia a tlakchhamna te hian he planet hydrogen atmosphere chhah tak hnuaiah hian tuifinriat lian tak a awm thei tih mithiamte chu ngaihdan a neih tir a. Web-in a a enfiahna ah hian Dimethyl sulfide, DMS, molecule ni awm tak a man fuh tel bawk. Khawvelah hi chuan hetiang DMS molecule hi nunna nei chauhin an siam chhuak thei a. Khawvel atmosphere-a DMS thahnem tak awma pawh hi tuipui chhunga awm phytoplankton te siam chhuah niin hei hi tuifinriata cheng. Mit lawnga hmuh theih si loh ho thil nung te hi an ni. Hetih lai hian Hycean planet ah te hian nunna hi an lo awm a nih pawhin khawvel nen hi chuan a indanglam hleih lutuk dawn thung a. Lum leh pressure sang tak bakah chemical dang kara in evolve an ni dawn. Complex life awm theihna tur atana pawimawh em em oxygen hi a tam tawk dawn lo avangin heng tui khawvela thil nung life form te hi chu Mita hmuh tham loh microbial ang lek chauh hi an ni thei thung a ni. Hetih lai hian heng Hycean planet te hi a tamin chi hrang hrang an awm ve tho va. Chuvangin khawi emaw laiah hi chuan thil nung, life form lian zawk te hi heng tuifinriat chhungah hian an lo cheng reng thei tho bawk. Universe ah hian nunna dang a lo awm a, hetiang chi vek an lo ni te nih chuan tuna kan awmna ah hian lawm hliah hliah tur kan ni. Tui thuk tak tak kan luh chhuah theih bakah space lamah te pawh kan chhuak chho thei a, keini mihring te anga fing midang hi an awm ve kher angem tih hi zawhna pawimawh tak a ni.